Awle thlirtute chibai theuh ule hei tun tum chu thil lawmawm lo lam kan rawn dah chhuah leh ngai tlat mai a thlirtuten a tawp thleng min lo thlir sak ula hei kan veng nu pi dar kungi vawiin tlai khan trinity hospital ah a boral tlat mai a pawi khawp mai nu fel tak a ni a. Hei zualko post a kan hmuh ang hian a chanchin tlangpui chu a ni a tunah hian a ruang haw pui turin kan inbuatsaih mek a ni trinity hospital atangin pi dari hi ehh pu khawvel thanga nupui a ni a pu khawvel thanga chu mi tam zawk mi tam takin kan hria in a rinawm Aizawl palar an ni a pa fel tak a ni. Tin amah pi dari ngei pawh hi nu fel tak ahh mite hriat thiamna nei mi tak mai leh nun nem tak mai hi a ni a a uiawm khawp mai kohhran vel tlat mi a ni a tunah pawh an in hi kohhran in inkhawm nan kan hmang mek a ni keini hi kohhran hi biakin sa lai kan la ni a kan haw thei tep e kan haw mek a tunah hian in lam panin tunah hian tlang nuam kan pan mek a ni Trinity hospital silai mual atangin pi Darkungi pu mang hnuaia leh pi Duhveli fap a ni a ah an unau paruk zingah pathumna a ni a an unau hi Pathian malsawmna an dawng a hei kum sawmsarih tling thain. An dam chhuah a ni hi boral ah tang ta a pawi khawp mai tichuan amah hi kum sangkhat zakua sawmli leh pariat ah a piang a naupa khawper tual bung ah khua tak tak ni chiah lo deuh a ni maithei tual bungah hian a piang a ihh sangkhat zakua sawmli leh pasarih ah pastor siam hnuna'n a baptist a ni. He hmeina umm sangkhat zakua leh sawmsarih pathum January ni thumah Pu Khawvel Thanga nen hian an innei a fa hi Vanlaltlankimi Thangzuala Chengkual Doctor Lalkross Thangi leh Lalzawmliana te an nei a ni. Kum 13 mi chauh anih laiin a nu boral san avangin Nu themthiam leh nu eng nge niang tuar chel nu put nu tling tak ti mai ang khatiang kha a ni chho a chuan a phak ni tawkin kohhran leh tlangah pawh a inhmang chho zel a pasal fanau te tan mi tangkai tak leh nu entawn tlak tak a ni te pawh kan ti thei awm e M H E P tlangnuam ah hian tlangnuam branch ah hianin hruaitu te alo ni thin a kohhran hmeichhe lamah te pawh inkhan committee ah te alo awm chho ve thin a tichuan hian kum te alo tam takah chuanin khang chanvo te kha telh theih tawh lo a amaherawhchu tih theih tawh awk tiin kohhran inkhawmah tantu te a ni thin a sunday school tantu te pawh a ni a mahni lawk october ni 12 te pawh khanin sunday school tantu a la ni a hun tha takin a la hmang thei a ni. Kum 2023 February thla khanin ih heart attack avangin civil hospital ah thla hnih chuang zet a lo awm tawh a khatia Tichuan tha takin a awm chho ve leh enkawl a nih chhoh hnu khan umm khatia Sunday sikul a tantu tanna hna a rawn hlen tuk mai thlang a atang khanin hritlang awm nuam lo deuh khan a awm chho ve a tin in lamah in enkawl chho a amaherawhchu a chak thei thei ta tlat lo mai a October ni 20 khan a taksa chakna tiin drip te hermin an tia khatiang te khan khai a khatin khai lai khanin a khup te kha rawn chhuak chho zel avang khanin Trinity Hospital kha an pan ta a tichuan I_C_C_U ah te dah duh te kha lo ngai ta ta a oxygen te an pe a an hun a hmang chho tih hi kan thleng chho ta a ni a a pawi tak zet a ni ih nu fel tak a ni a amah hi nu hei nu thawmna chi a ni lo nu zaidam deuh mai hi a ni a. Kum 2013 December thla khanin pasal a lo sun tawh a tihian an inah hianin an fapa naupang ber u Zawma te ho te chhungkua nen hianin an khawsa a inpui an nghak ve a tihian an awm a tunah hian an in kan thleng tep tawh a. Kan thleng dawn a tunah hian chuan ih kawt kawt kan thleng chho a helai hi bahzar tlangnuam bahzar a ni a tah hianin an in bul mai a nih tawh avangin an motor in tan ang a ta tang hianin a zawnin an zawh phei dawn a ni. Tlangval tlawmngai ten a ruang an la thla ang a in an luhpui dawn a ni an chenna in an luhpui ang a zanin ah lumen a ni dawn a ni. Pathianni Sunday School ah khan helai inhnuaiah hianin Ṭantu a nih angin ṭanna te a la hmang a, tichuan a aw chu a chau tawh khawp mai a, amaherawhchu November thla bul kan han ṭan leh a, tiamual min han liam san mai hi a mak hle mai a, a kar a rei lo khawp mai a, he inchhungkua hi. Kan hriat hlawm angin he inneitupa ber hi kum 2013 ah khan Pu Khawvelthanga hianin mual min lo liam san tawh a. Ani Pu Khawvelthanga hi keini KTP-a min hruaitu, min min ho thintu a ni a. Tlangnuam Presbyterian Kohhranah hian KTP Leader a ni reng thin a, hneh takin min ho thin a, tin solfa thiam tak a ni a, chuvangin solfa te min zirtir a, a tun thleng hianin Han ngaihtuah chhuah leh chuanin a lunglen thlak hle in ka hria a. Pu Khawvelthanga hi mi zaidam tak eh hruaitu nih tlin tak a ni a, chutiang ang chuan min ho a. Hei Pi Darkungi hi mi thawm zawi tak mai a ni a, amaherawhchu a pasal rawngbawlna hi Tha takin a tawiawm a, Pharbawk tlangah khuanin ka la hriat reng chu lo an nei a, an chulah chuanin thingkung lian ang reng tak tak te a awm a, chu chu KTP hianin meihawl te kan rawh a, sum tuak nan te ka tih hun lai khan kan hmang a ni. Pidari hi chung velah chuan min zuk hotu a ni thin a. Pu Thanga erawh hi chu sorkar lam hna te thaw vangin hnatlang chhun nileng hnatlang han tih velah hi chuan a hman lutuk lo va. Pidari hi a lo a tangkai thin hle mai a. Tin, Behlawi hmun te kan siam a thin a na ka tih lai khan sumtuakna te van avangin Behlawi hmun ah pawh hian Pidari te hi chu an thawk deuh ngar ngar a ni mai a. Khatiang ang a min lo ho thin tu te an ni a. Vaini ah hianin khang te kha rilru ah a lo lang uar uar mai a, he chhungkua hi Kohhran tana mit hlu tak mai an ni a, hei kan biakinn hi kan han thiat a, tichuan inkhawmna tur kan mamawh a, helaiah an inhnuai te hi An la ti ruak hrih bawk a kan tia kan han dil a, phal takin an inhnuai te hi inkhawm nan min hman tir a, tiang chuanin tangkai takin kan hmang a ni. Sunday School kan nei thin a, helai inhnuaiah hian chawhnu lamah te thawhṭan zanah pavalai ten an hmang a. Chawhnu lamah te naupang lamin inkhawm nan te an hmang bawk a. Chutiang anga vawiin thlenga Tlangawm Kohhran tana mi hlu tak mai te an ni a. Vawiin ah hian kan ui em em a ni. Hei kum 79 Lai a lo ni a, Pu Thangana min liam san hnuah pawh hun rei tak helaiah min dampui a, tichuan amah hi Pathian fak ngaihna chi a ni a, a tan tu hna a rawn thaw reng reng hian tanna hun a chan hian hla thlang lo hian a awm ngai lo va, lai thlang ngei ngei a. A hla thlan hi solfa lampang hi a tuipui thin a, chuvang chuanin solfa hla hi a thlang thin a, Pathian fakna Pathian fak ngaina tak mai a ni a, vawinia kan zinga an awm tawh loh tur te hi rilruin a ngaihtuah a, khua har lawk khawp mai a, amaherawhchu Pathianin a hmun min buatsaih sak vanramah natna awm tawh lohna hmunah vawinia hian min lo kalsan ta a, a pasal a ngaih em em thin te nen hlim takin lungaih awm tawh lohna hmunah Khilaiah khian keini kal ve tur helaia la awm te hi min lo hmuak tawh dawn a, chuvang chuan Pathian fakin hlim takin an awm dawn a ni tih hi kan rilruin hria ila, a fak thin a, a rawng a bawl thin, a ngainat em em Pathian ang chhungah min chawlhsan ta a ni. Vawinia hian hei a bialtu upa hi Upa Lalvena a ni a, Amaherawh chu inkhawm te kan tlem lutuk palh takin a ti a, helaiah hun te tawngtaina hun te lo hmang turin mi an chah a, tichuan tun hunah hianin Pathian hnenah tawngtaina kan nei anga i lo tawngtai ang u. Hei vawiin hi khawvel Sunday School ni Presbyterian Kohhran chuan kan hmang a, chawhma leh chawhnuah te Hun tha tak mai kan hmang a, tichuan chutih mek lai chuan hei helaia kan inkhawmna inneitu Pi Darkungi chu nangmah hnena chatuan a chawl turin a lo kal ni a lo ni ta reng mai a. Mi ropui tak a ni a, nangmah rawngbâwl tui mi. Tawng tam lo nangma tana min phal tak thil pek lamah pawh mi entawn tur khawpa min phal anmahni in leh lo pawh kohhran tana ui ngai reng reng lo. Hetiang ang mi vawinia hian keini leilam dan atanga kan thlir chuan kan ui a ni. Lalpa kan Pathian, vawinia hian i rorel dan hi keiniin kan hrethiam vek lo va. Amaherawhchu chu Lalpa, he inchhung hi nangin Thlarau Thianghlimin luah khat la, a kalsan tak a chhungte pawh hi I van thlamuanna in thlamuan ang che. Zaninah zankhuain Lalpa, nangmah kan fakna hunah che hian Thlarau Thianghlimin min awmpui la. Naktuk amah kan thlahna tur, Kohhran hovin a kan thlahna turah pawh he mi thianghlim lo kal hi Lalpa kan Pathian hlim taka kan thlah a, Nangmah Thlarau Thianghlim awmpuina leh uapna hnuaiah Amah hi kan thlah theihna turin nangin min awmpuiin min kaihruai zel ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isu Krista hmingin heng hi kan dil e. Amen. Kan unau hi paruk tia kan dam a, hlauhzuiin pahnih an lo ve a, chuan paruk kan dam a, mipa pathum leh hmeichhia pathum a ni a, chuan tunah Darkawng hi hian hian liam san ta mai chu a ni a, hmeichhe zingah hmeichhe pathum zingah a upa ber a ni a, chuan ka nu hian 59 May thlaiin min boral san a, chuan ani hi la deh pawh la thiam lo kha a ni a, nula pawh la hre lo. Khalai hunah kha chuanin 59 hun lai te chuanin thingtlangah chuan kan hnathawhna te pawh hi indah chawp vek hi a la ngai a, chutiang chu a ni a, la deh a la thiam lo a. Chuan tunau zir upa ber kha ni sia lo la deh te kha zir chawp ngai a, kan chhungte nu te khan la deh dan te an zirtir a, chutiang chu kan unau lo dinchhuah dan a ni a. Tin hmeichhe zingah u ber a ni bawk a, u ber nih pawh kha a tling viau a, a mi erawh chu mi tawng tam lo. Ti zawk zawk lem lo tawng tlem tak a zai pawh a dam bawk a, chutiang mi chu a ni a, han pawt tawi ta mai ilang a si loh nan hei unau zingah chuanin hei pasal te an nei fuh khawp mai a. Pasal hi a phu lo a nei kan tia kan lawm khawp mai a, tin an pa hi keini pawhin kan makpa a ni chung khan pa ena kan en a ni a, chuan engemaw harsatna kan neih te pawh hian tinge niang kan tih ber kha. A ni thin, a ni thin a, chutiang chu a ni a, chuvang chuanin hei vawiinah tiang hian kan awm ta mai a, hetiang hun hi kan thleng ta mai a, kan kar hmasa mai khan dam lohna em em pawh ni lovin a in entir ve kha an lo admit ta mai kha a ni a, chutiang chu a ni a. Hei vawiinah chuanin hei a tawp kan thleng ta mai chu a ni a, chuan hei vawiin hi Pathianni chawmni te a ni a, hei zaninah inkhawm zan te a ni a, tunah pawh khawtlang nu leh pa te, thenawm khawveng te, kohhran mi te. Helaiah inchhung khata kan lungngaiha te, kan ṭahna te min ṭahpui tur, min thlamuan tura nu leh pa tirhzai tuna min ṭhutpuitu in awm te pawh hi kan lawm tak zet a ni tih te pawh kha kan sawi duh a ni. Zaninah nu leh pa nulai tlangval hun a ni a, zaninah hun tha tak te pawh neih beisei ila a ṭha ang e. Chuan eh ani hi hmeichhe zinga u ber a ni a, kei hi mipa u ber ka ni bawk a, tichuan ah thingtlang tawh lo nei kawngah te pawh hian a sul su tur te pawh kan inbe thin a, unau zingah ah a ri thei khawp mai te pawh han ti ila a sual tam lo ang e, engkimah hmahruaitu kha a nih leh a ngai bawk si a, chutiang chuan. Vawiin erawh chuan Silakan ngaihthlak tak ang khan a rawn bawl a rawn a bawl thin Pathian hnenah Pathian a chhungah thlamuan takin a hahchawl dawn a ni tih kha kan sawi ve duh a ni. Chuan zaninah helaiah nu leh pa te hrenrual tha te lo kal khawm zawng zawng chungah lawmthu kan sawi e. Nu leh pa inkhawm thut a lo kal te kan han hmuh cheu hian kan lawm em a. Vawiinah program pawimawh tak, Kohhran tana pawimawh tak fanau enkawl puitlingin kan zir a ni a. Chumi program thut a in lo kal kha in program phei chu ka awipui hle mai cheu a. Kan Kohhranah chuan kei pawh chawhma lamah khan hun min pe a, chawhma lama pulpit a han ding ve meuh a, chawhnu lama inkhawm thun daih chu dar kung chu inkhawm vanah ka ngaihtuah mai ang ka ti deuh a, mahse a tawiawmtute an thlaphang deuhin kan hria a, inkhawm lovin kan kal ta a, tunah pawh hian zan ina in hun thut te pawh hi. Danin chuan le sermon a nia a awihawm viau a, chuvangin han ngawi chu tha ka ti viau na kan ding ve a, lawmthu ka hrilh cheu a ni. Hei tuna kan sawi ang khanin lo ding ta kha upa ber a nia, kei hian a dawt a, ka dawt a, a dawt leh chu dar kung hi a ni. Tin, kan unau hi tunah khan kan rawn sawi ho zawkah khan A naupang ber kha pawn lamah hian hre chhuak tawh maw? Han ding lawk teh le. Tlangnuam puihlun chuan in hre mai thei hetah pawh hian a awm tawh thin a. Ani hi naupang ber a ni a, ih tun thla hian kum 70 a tlinna tur a ni a. Kan unau hmeichhia pathum mipa pathum kha chuti thleng chu kan ram a hei kan farnu pakhat phei chuan Ruai te chhe ila i lawm ang, kan unau Pathian malsawmna kan dawn nasat zia em em hi an do ti hman a ni awm a, mahse hei a ni chu chutiang hman lo turin mual min lo liam san ta a. Ani chungchangah hian hli hmasa ber khan kan u khan a sawi tawh a, nia ani hi kan farnu hi pawl thum pawh pass lo a nia. Mahse, a pasal hi nen hian an inhmu fuh hlauh mai a, an innei ta hi a ropui kan ti a, a hnuah an inthen lo te hi ropui kan ti a, pasal hian lungsi takin a nei ve mawlh mawlh mai a, e kan farnu hian a va phu lo em em e kan ti a, chu chu an lo intawn dan te pawh hi. Ih a lo fuh ve beh deuh bawk a nia a pa zawk ih ramhnuai lama a lo chhuah khan ih an harsat ve lai a ni a, a pa thihna rei deuh a, a nu khan a dampui a ni a, ka ngai hunah khanin ah an lo intawng ve a, puan te pawh an lo inpe ve ni awm tak a ni a, mamawh tu khan a mamawh bawk a, chung atang chuan an innei zui ta niin. Kan ring ber a, a tawng van nei a, a lawmawm hle mai a ni. Tunah pawh hian hetiang hian a hun tawp a hmang a, ani kha chu a kal ta a ni mai a, chung lam rorel a ni a. Tin, tunlai hian han sawi ve lawk a duh chu keini lampang hi kan tul ve khawp mai a, hei ka thiannu pa hi. Notice khawdung se hianin Alzheimer-in tawng lovin kum khat ai rei a awm tawh a, nimin lawk khan a luak vak mai a, a dum leh nghal a luak kha ti a, e hei kei chu ka nau a ni a, heta mi hi zin chhuak thei chu ka ni lova. I pa chu i hovin motor-in lo han chho ula a va tha awm ve kan han ti hman a. Chutih lai karah chuan Luangmualah khuan Zonuamah khuan eh a a pu leh ka nu hi unau an ni a, a tum khawrhna a a thih tak mai kha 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 ngaihtuah ngai a kei hi a che vel thei ber ka ni a. Tin chuti lai chuan Chinga vengah sawn North East Khawdung se ka awm laia kan chhungte ve reng in hran ka sak hma ka hrawn ber te a nupuia nu khan awmpui a nia kha kha thi bawk a kan vil tawn sen mai chen mai a hetiang khawdung sei lam ina mang an thu an rawn sawi phei kha chuanin rilru hi a hiai deuh map a Pathian hnenah ka tawngtai a a Lalpa hei Aizawl ami leh khawdung sei mi te pawh chu Ih, a hun inrual lo thei deuh turin remchang min siam sak ang che tiin ka tawngtai a. Hei kan farnu Darkung chu vawiinah hian a hun tawp lo hmang ta a, Pathian rorelna tawngtai chhanna nei ka hria. A lehlamah chuan kan insun rualin chung lamah chuan lawmthu ka sawi a ni. Tin, kan la hmabak pawh chu han ti ta mai la. Pathian in remchang siam zel ang a, chutia a ngaihsaktu zawk ni thei a kan awm hi Pathian nena lawmthu kan sawi bawk a, chung vel chu kan sawi tel nei e, tichuan duh tawk mai la ka lawm e. A ropui zia sawi leh theih loh kha. Chutah ni tlang leh zan thim fam tawh ngai lo. Chu khawpui mawi leh nuam takah chuan. Chutah kan lal ber kan chhan dam tur tak chu. Ringtu ten lawm takin an hmu. Chatuanin van arsi te ang khian an eng a. Chu khawpui mawi leh nuam takah chuan. Aw he ti lamah puilin hming thlanga kawt lamah kan thalai thingpui lum te nula leh tlangval a sem tur te an awm bawk a video kan duh tawk rih phawt ang lo thlir tute zawng zawng chungah kan lawm em em a zavaiin Pathian malsawmna lo dawng ula lo dam zel teh u khai em em a ni chutih rualin lusun chhung te Pathianin thlamuan an awm pui ngawt se em em bawk a.